Ka u thla ziaktu Siami Zahau. Hei hi keimah tawn ngei a ni e. Kum sanghnih vel a niin ka hria. Junior department kan nih laiin khawmpui a mi tur chang kan zir a. Zan dar kua velah kan haw a. Ka u mipa tleirawl tlangval ve tan tawh hi a zan leng chu kan hma kan inpeng chho ah a kal ve a. Ka u pakhat nen tho kan ni a, ka u chuan ka u chu a au a, mahse a ei hauh lo. Kawng sir street light eng hnuaiah a ding a, a zung dawn ni maiin kan hria. A awmna hi kan awmna atangin a hla ve deuh a, kan kal zel a, ka u mipa pawh chu a awmna ah a la awm reng a. Keini pawh kan in compound gate luh dawnah chuan ka u hmeichhia ka kalrualpui nen chuan kan zung ve a. Ka u mipa tlangova zunna lai pawh kha kan thlang lawk pen nga vel bak a ni tawh lovang. Mahse, kan zung tur kan han insiam rem chhung rei lo te, second li nga vel nek hnua kan han hawi thlak leh chuan a lo awm tawh miah lo va. Street light eng hnuaiah chiang takin kan hmu kha a ni a, han kalsawnna hun a awm lo reng reng a, mak kan ti ngei mai. Thenawm te inah lut kawi a ni ange kan ti leh mai a, in lamah kan chhohsan ta a. Kan nu fel deuh chiah tihah chuan ka u chu kawmthlang kawngpuiah a thiante nen an inmang tha loh loh ri chu kan hria a, rawn zai chho rawt rawtin in chu a rawn thleng a, engmah chu kan lo zawt chuang lo. Ni leh thla te kan chhinchhiah lo va, ka hre tawh mai lo. Zan khat leh chu ka zung tur ka tho chu inchhung thim lai tlangban bulah ka u mipa tlangval chu a lo ding a, a leng haw a inthlak ni mai hian ka hria a, a kawr hak te pawh ka hmu ruai a, amah ngei a ni. Leikapuiah kan zung mai thin a, ka nu pawh a rawn zung ve a. Ka nute khum hi pawn lamah te pen a awm a, chulai chu a dinna a ni. Chutia kan zun mek lai chuan ka nu chuan, Tunge tun ang zan reiah te tuikhur a awm ni? a ti a. Kan inchhak deuhah tuikhur a awm a, mi insu ni awm tak, tui kang thlenga kan han suak ri rawk rawk ang te, puan sawp ri thuai thuai ri ang te hi a awm a, kan ngaithla reng a. Kan luh dawn lai tak chuan ka u tlangval chu a lo haw ve chiah a, a tuk zingah chuan ka u chu zana ka hmuh dan leh a awm dan te ka han zawt ta tawp mai a, awi awm loh tiin a nui liam mai a, mahse ka nu chuan kei pawhin ka hre tawh alawm, damlai thla hian ei ni ang a ti a ni. Vawikhat chu kan khum hnuaia bal leh kawlbahra kan dahna karah chuan thil sen vet mai, eng mawi deuh vir kual thei ka ti mai, rawng inthlak thin eng kual chu ka zu hmu a, ka bih reng a. Vawi leh khatah ka hlau ta thut a, ka inlu khup a, ka khur der der mai a ni. A changin ka zu bih leh thin a, mahse kan chhuat dap awngah chuan a lut ta daih mai a, mak ka ti ngei mai, ka hlau hle a ni. Hun eng emaw chen liam hnuah ka nu te ka hrilh ta chauh a, ka nu te chuan tuikhura mite thawm te an lo hre ve fo hi a lo ni a, an lo sawi ngai lem lo. Mahse, khum hnuaia eng ka hmuh ang erawh kha chu tuman an lo la hmu ngai lo thung a ni awm e. Tum khat pawh fur laiin tuikhur chhak hnim pik karah eng lian deuh tak mawi em em chu ka hmu leh bawk a, ka pa chuan Hman atangin ram buai hma kan naupan lai atang tawhin he tuikhur hi kan tlan tawh a, vengtu emaw huai emaw a nei ni ang. Eng eng emaw hriat tur leh hmuh tur hi a awm leh zeuh thin alawm. Tunah pawh hian a la awm a ni ang e, helai vel hi chu eng emaw hi chu a awm chiang alawm a ti a ni. Kum sanghnih sawm khan Aizawl lamah puan thui zirin ka awm a, ka naute lehkha zir tur pathum nen Kan u mipa MT-a nen college vengah in luhin kan khawsa ho a. Zan khat chu KTP in hla an zir a, kan in luah tang pawhin thawm a hriat theih vek a. Zan dar kua vel ni tawhin ka hria, puan cheh dan tur vel paper a kan zir mek lai chuan step ah ka u a rawn tlan thla khet khet a, ina a rawn haw ri chu ka hria a. Ka thil tih lai chu ka ti mawlh mawlh a, kawngka chu rawn hawngin inah a lo lut ngei a, ka va hawi phei zuai a, ka hmu ngei a ni. Room ah chuan a lut nghal a, a inthlak ni turah ka ngai mai a. Mahse, thawm chu a reh zui hmak bawk si. Ka han koh pawh a min chhan mai tak si loh ah chuan room ah chuan ka va lut a, ka u chu a lo awm hauh si lo. Room chu a ruak huai a, chutah zet chuan ka hlau ta. Zep nak emaw ka ṭi muai uai a, ka naute lah naupang te an la ni bawk a, an mutui em em hlawm si. A hnu deuh minute sawm pawh a la vei lovang tih ah chuan ka u chu a hma a rawn haw lai a, a thawm ang chiah chiah thawm neiin a rawn haw leh ta a, kei chuan rang takin Nichin khan i lo haw tawh si a ka ti a, mahse ani chuan Ka lo haw chiah a, eng ngei hriat a a ti a, ka thil hriat leh hmuh te chu ka lo hrilh a, ani pawh chuan mak a ti hle. Chutah ka nute pawhin hman atangin an sawi zeuh zeuh tawh a, Ka dam lai thla nih chu a ti a ni. Ka u hi tunah pawh a la dam a, Aizawlah nupui fanau nen an khawsa mek a ni. Thil dang deuh a tak ngei a ka tawn. Kan unau hi kan rual hle mai a, unau pariat ngawt kan ni. Ka u chiah min chhangtu nen hian kan intiatin kan inkawm rual em em a, kum 11 vel ka ni ang. Kum 21 Krismas urlawk zanah Ka thiante nen zanlai ka rawl thleng men kan tum ve a, la naupang a ve tak ta chu kan meng thei lem lo nain zaikhawmna in Christmas thlen in te ina an zaikhawm lai chuan ka u nen chuan ka nu pawisa dil turin kan kal a, ka nu chuan Inah Bible karah cheng hnih a awm kha, lo va insem rawh u a ti a, lawm takin kan tlan haw a. Hetih lai hian kan khuaah chuan Naya sawmte kha thawhlawmah kan la thawh a, Sikki pawhin suit pahnih te a la lei thei a, hmun dangah erawh a ni ve em ka hre lo. Awle, Sikki kan tih hi pawisa 25 a ni e, Sikki pali hi cheng khat a ni. Tichuan, in kan thleng chu ka u chuan ka lo nghak ang cheng a, lo han la rawh a ti a. Kei chu kan inleilawnah chuan ka tlan chho nghal a, ka la hriat chian em em mai chu. Hemi zan hian ka u hian kawr t-shirt sen no a var te reuh te te a par a ha a. Heng hun lai hian kan khuaah electric current a la awm lo va, thla eng chu kan light neih chhun a ni mai. Hmanhmawh takin pawisa chu la turin ka kal a, kan kawngka hi pawn lama a bah kalhna awm a ni a, pawn lamah kan bat kalh mai thin a. Khatih hun lai khan chuti anga han hawlh kalh mai chu a him tawk viau a ni. Chhuah pah chuan ka bat kalh a, A rin zawn leilawn bul maiah chuan ka u chu min hnungchhawn zawngin a lo thu a, ka u hnenah chuan, Ka lang, ka la tawh e, ka ti a. Thing gate chu nam hawngin ka u pawh chu ngaichang lem lovin kawngpui lama ka thiante awmna lam pan chuan ka tlan liam zui nghal a. Chuta ka tlan thla thiante bul ka thleng chu le, ka u ngei mai, ka kalsan tak ngei mai chuan ka hminga min rawn kovin Pawisa chu i han la em? a lo ti a. Ka u chu ka thiannu te nen chuan chhangkan tur an lo buaipui a. Mak hi ka ti em em a, mahse kan phur sa hawk em avangin engmah ka ngaihtuah zawm tawh lo va. Tichuan hun a kal zel a, ka u chuan pasal fanau te neiin kum 2015 khan fa pathumna a pathumna nei turin Aizawlah a lo chhuk a. Hetih lai hian keini chu kan upa ber hmeichhia nen pasal fanau neiin Aizawlah inluahin kan awm ve ve tawh a. Hemi tuma ka u lo chuk hi mak ka ti khawp mai. Tun hnu hian thil thleng tur hre lawk ni awm taka a tawng mak tak tak te chu lo la khawm ta mai la. Vawikhat pian ve mana mahni ram khawpui ber, Mizoram khawpui ber hmuh miah lova thih te chu a ka ti a. Motor ruih pawh sawi sek sek lovin ka rawn chhuk thuai a ni, a ti. Tun bak hi chu Aizawlah pawh ka kal leh tawh ka ring lo. Khawpui lun lai, a pui lai tih deuh deuhah thla te min lakpui la, Millennium ah te min kalpui la, a ti a. A duh ang chuan kan kal kualpui ta ngei a, thla te pawh kan lakpui bawk. Damdawi inah nau nei tur chuan an lut ta a. Naute nei a, damdawi in atanga an lo chhuah hnuah ka nu, kan upa ber hmeichhia leh kan fate zawng zawng nena kan awmkhawm laiin ti hian a sawi leh bawk a. Kei chu ka lo thi ta nih pawhin naute hi chu a u in enkawl se an in fanu a nei si lo va, tichuan hlim takin ka awm ang a ti bawk. Mahse, khatih lai khan ngaihthat lohna em em kan nei lem lo va. Thla te lo vei zelin ka u chu thinlian leh mit liam inkawp a dam lovin rei pawh dam lo hman lovin min boralsan ta mai a. A fanu pawm lai thla sawm emaw chauha upa chu a kalsan ta nih chu. Hetih lai hian nausen te ka pum ve avangin leh kan khua chu a hlat em avangin a ruang pawh ka han hmu ve lo. Ka pasal fanau te erawh chu an han chho hlawm a, kei leh ka fapa nausen nen chauh inah kan awm a ni. Ka u ruang zan, zan dar kua vela kan nufa kan mu chu Kan thosi len pawn atangin haitu awm ang chiah hian a awm a, kut hlim thlang deuh te pawh ka hmu. Thli thaw hauh si lovin a che reng a, ka rilruah thil lo lang thutin ka tho va thosi len keu pahin, Ka naute hi in la hmu ve si lova, i rawn en dawn em ni? ka ti a, chumi zuah ka mu ve leh mai bawk. Zanlai velah chuan kan kawngka chung lam inkalhna ri rek rek avang chuan ka harh thut a, ka phu chiang hle a ni. Ka fanu tawn. Ka u thir tanga ni thum liam vel lah chuan kan pa te leh ka u te chhung chu an lo haw thla a, tuipui thlen hma deuh kem hnih velah khian an motor chuanna a chhe ta tlat mai a. Hemi zan hian khua chhe em em bawk nen auto rickshaw te chah chawpin tuipuia mi inah an riak tawp a, kan pa chuan min rawn phone a. Kan fanu hi a tap nasa lutuk a, lo a nei a ni ang. Motor a chhe bawk si a, siampui a ngai si a, i u hovin tuipuiah an lo zu kal a, Matei chu a tap char char a, enge awmzia pawh ka hre lo, i u chu lo zu phone la, A tlei tawh em tih te lo zu zawt teh a ti a, ka u chu ka phone nghal vat a. Aw nia mawle a tap vak vak a, min pawm bet tlat a, a chhuk pawh chhuk duh lo. Hei chaw kan ei kham a, ka awi mu leh chiah a, amah hi chu be lo mai rawh, a tap leh palh ange a ti a. Ka fanu hi kum thum chauh a ni a, tawng fel fai deuh, fing ve kar tawh a ni a. A te reuh si a, dawra thil lei tura ka han tirh chang te hian bag akin a kal nal nal a, mi hian an lawmin an en duh thei hle. Kan pa te an lo thlen hnuah chuan ka fanu chuan ka bulah ti hian a sawi a, A nu, kan motor chhiat hma khan kan motor ah hian a nu, ka u thi ta kha, a lo chuang ve a, a inchei nasa lutuk a, a mit pawh a hnawih dum vek. Powder a inhnawih var phut mai bawk a, a sam pawh a huh vek, tui a luang reng. Min en kur a, ka hlau lutuk. Chuan motor a chhia a ti a, kan chhuk a, a nu chu kan piahah hnim bulah a ding a, hmulh te a keng a, min en reng mai a ni. Ka hlau lutuk, ka tap vak vak a, a pa in leia min nghah chuan a nu kha lo kal a tum zel a, ka hlau lutuk, a pa in inah lo zu haw ru a ti a, a nu te nen auto ah kan chuang a, chutah pawh a lo chuang ve zel a, pawnah a awm a, ka bulah awmin mi lo en reng a, ka hlau lutuk, tunah pawh ka la hlau tiin min hrilh a ni. Pawnah a awm a tih khi chu boruakah a thlawk a nih ka ring ber. Ka u te hian ka u thi ta duh dan angin a fanu chu fa an la ta a. A nu leh pa hming an thlak fel hma chuan mumang ram lamah te hmuhin eng eng emaw te hi kan hre zeuh zeuh a. A chang chuan a fanu hi mu ngam lovin hlo em em nei hian zanah a tap vak vak thin. Lehkha an tih fel hnuah chuan engmah kan hmuhin kan hre leh ngai tawh lo thung. Darlawng daia ka thil tawn, ziaktu MS Chawngthu. He thil hi a taka ka tawn ngei a ni a, a mak ka ti em avang leh midangin lo ngaithla ve se engemaw sawi tur te hi an lo hre ve hial lo maw tiin thiam lo chungin ka rawn sawi ve leh dawn a ni. Hlauhawm leh ṭihbai awm zawng a lak chi erawh a ni lovang. A kum chiah ka chiang tawh lova, amaherawh chu hemi khua ka tlan pel apiang hian nimin lawka thil thleng ang maiin ka hre chhuak leh ṭhin a ni. Aizawla ka u teina ka awm lai a ni a, ka u pasal hian hnathawh nan tiin Bike FZ V2 thar a nei a, kei pawn ka duhna piangah nula rim nan ka hman sak ve thin a ni. Tlai khat chu ka lunglen deuh avangin zu ka in a, ka zu in rui phur chuan chaw pawh ei peih lovin nula rim turin ka u bike thar nen chuan ka inkhalh chhuak a. Ka nula rim tur te hi an veng chu hre tho mai la, an in tak ka hriat lo vangin ka zawng kual ka zawng kual a. A tawpah an inawmna ka hriat hnuin inchhunga lut leh ngam si lovin an veranda velah chuan ka han awm khawmuang vel a. A tawpah chuan Ni dangah rui lovin reng mai ang tiin in lam ka pansan leh a. In lam pana ka tlan mek lai chuan kan khaw lama haw thut chu chawp leh chilhin ka rilruah a lo lang a, engmah pawh ngaihtuah lem lo chuan kan khaw lam chu ka pan ta daih a. Selin ka thleng tawh tiin reilo te ka chawl lawk a, Ka u te chu phone in kan khaw lama ka haw chhoh thut thu leh bike pawh a tuk tlai a dah mai turin ka hrilh a, ka u pasal ngaihdan erawh a ni lo kher mai. Naktukah hnathawh ka ngai dawn a, bike kha ka hmang duh viau asin a ti nuah nuah a. Hemi zan hian zu ka in ka tih tawh kha Seling atang chuan tluang takin ka tlan zel a, Darlawng khua ka luh hmain kem khat vel a la awm ang tihah chuan ka bike khalh lai chu chawp leh chilhin a thi ta thut a, a headlight lah chu a in off chawp chilh bawk a. Enge awmzia ni ang aw? Petrol te hi a over emaw ni dawn le? Nge petrol te hi a awm lo zawk ka ti rilru a. Ka ruih deuh avangin petrol lampang kha ka lo ngaihtuah miah lo va, petrol te hi lo zo ta ang ni se engtin nge ka tih tak ang? Khua lah chu a la hla phian leh nghal a, khuaah pawh chuan va kal ta pawh ni ila, zan dar 12 velah tunge ka kaihthawh tak ang tiin ka rilru a buai khawp mai. Bike chu stand tha in kan check vel a, petrol lah chu a la full pap a, a plug te hi a mawm a ni ang e tiin kan herh thlawn a, a plug lah chu a lo mawmawh zawng si lo. Bike thar a ni si a, engati nge mawni aw, petrol a over te pawh a lo ni thei tiin minute 15 vel kan nghak leh ren rawn a, chutah pawh chuan a la nung thei reng reng lo. Zan a thim chhah si a, ka phone lah chu charge a lo tlem em em mai lehnghal. Khuaah han lut phawt ila, zing khawvarah bike siam thiam te zawng ila tih that dan a awm mai ang tiin khaw lam chu ke in ka pan a. Thuife ka kal hnuah chuan bike kha kawng lai takah ka dah tih ka hre chhuak hnuhnawh leh a. Bike kawng sira side tha tur bawk chuan ka let leh a, ka bike awmna zawn ka thlen chuan bike chu ka hmu ta mai lo va, a va han mak em em ve mawle, hetah ngei hian a awm si a tiin ka zawng kual a, a mak ka ti hle mai. Bike kawng laia ka kalsan kha kawng sirah a lo in side tha diam a nih chu, a va mak em tih mai lo chu sawi tur awm hek lo le, ka bike chu ka en ta tlawk tlawk mai a. Kun deuh chunga bike vuana ka din lai chuan motor rawn kal motor light eng hi ka hmu a, ka lawm rilru hle mai. A rawn thlen hunah lo phar tawp ila, a tih dan dan te pawh an lo hre mai thei sin tiin motor lo thlen chu ka nghak ta tawp a. Mahse, thlen reng reng a awm thei lo. Ka rilruah hlauhna a lo lut a, a engahmah hmu chuang si lo chuan ka hmul thi a ding ta ur ur a. Hetianga awm reng chuan ka dik dawn lo tiin khaw lam pan chuan chak deuhin ka kal a, kawngkawi ka kal pel dawn chiah tihah chuan thil ri deuh bur ka hria a, bike kha a tlu a ni mai awm ang e aw tiin hlau chung chung chuan bike lam bawkah chuan ka let leh a, ka thleng tep tiin bike atanga helmet tla thla chu ka zuk hmu a, a tlakna chu zawl vek a ni a, mahse a lawm thui ang reng khawp mai. Eng emaw ni tak a nih dawn hi tiin ka rilruah ram huai a ni tih bak chu engmah a lang tawh lo. Ka hlau tak zet tawh a, helmet lum pawh chu ka chhar ta chuang lo. Hlauin khur der der mah ila, hetia awm tawp chuan eng nge awmzia awm tiin ka inhnem chawp a. Bike ah chuan chahbi ka han vuah a, kan self chu a lo nung tha ta em em a, Hnung lam pawh hawi let tawh lovin chak thei ang berin ka tlan a, kawngkawi ka tlan dawn apiangin a light a dim zel a, kawngi lah a eng tha em em bawk si. Heng ka thil tawn te vang hian ṭah tawp mai hi a chak awm thin. Engtin tin emawni Darlawng khua chu ka tlan thleng ta a. Darlawng atanga Serchhip lampang in tawp ber bulah chuan khua ka nghak tlaivar ta a. Khua var tawh vangin hlauhna em em ka nei tawh lo. Mahse, ka awm erawh a la nuam viau chuang lo. Ka bike side glass a ka in en chuan helmet zana lum ta ka chhar tak loh kha ka lo khum reng chu niin khami helmet lum kha tu ta nge ni ta ang? Bike lo hung sawn tu kha tu nge ni ang? Thil mak tak chu a va ni em? Khami zan khan a hring a hranin ramhuai ka hmu lo va, mahse kha ka thil tawn zawng zawng kha mihring pangngai tan chuan tih chi ah ka ngai lo. Miin an zin kawnga hetiang hlauhawm an tawng hi lo awih loh sak ngawt chi a lo ni lo ve. Kan chak ai chhitna ah tuna ka thil rawn sawi tur hi a hun leh ni tak chu hriat theih ni tawh lo mah se kum tam tak liam tawh hnua thil thleng a ni tih erawh ka sawi lang duh hram a ni. Hrang lam leh ṭihbai awm lutuk erawh a ni lo va, mihringte thil tih a awm leh mawi lo lutuk nia ka hriat avangin ka han sawi ve reng reng ang e. Tlai khat chu ka thianpa Muana hi kan inah lo lengin hmanzan an chak ai chhit an man hnem thu leh tunlai hi tumah chak ai chhita an kal ngai loh thu min rawn hrilh a. Kalpui tur te chu nei ila vawiin tlai te pawh hi chak ai chhita kal leh mai mai ka va han duh tak em a ti deuh nuah nuah bawk a. Kan sir ka nu eirawng bawl lo ding reng chuan Mama, chu, i thian Pamuana te pawh an hlawhtlin em chu? I peih ve lo em ni? Zuk kal dun ve ula, in lo hlawhtling leh viau mai tur asin. Chak ai kan nei lohna chen pawh ka hre ta lo, a rawn ti a. Ka nuin chuti taka chak ai a ei chak chuan, Hei, khua pawh a la thim em em chuang hleinem, va insiam rawh, ka rawn sawm phei ang che, tiin ka insiam ta nghal a. Muana pawh chuan, Aw le tih leh kal nghal a rual a. Kan chak ai chhitna tur kan thlen hian khua pawh a thim lek lek tawh a, unau hmel hai kan tih ang hi a ni tawh ang. Chak ai an tam tho alawm tiin engmah hmui pawh chiah lo chuan kan khawrh tan ta nghal a. Heta chak ai kan khawrh dunna hi vahrit kawr kan ti mai a, tun hma chuan vahrit an tam thei em em a, a hmun a hlat tham deuh avangin tu vak mah hi an kal zen zen lo va, chuvanga tam turah chuan kan ngai mai thin. A kawr thui fe kan zawh tawh hnuah pawh chuan man tur hi an vang em em a, thian Pamuana lah chuan zanin hi an chhuah loh zan a nih dawn hi a, a ti deuh chhen bawk a. Kan kal ta sa sa, a kawr zawh theih chhung chu kan zawh zel ang a, kan hlawhtling em em ang ka ti a. Tlemin chak ai pawh an chhuak ve tan tawh a, kan phur dun hle tawh mai. Kan sir kawr sirah chuan thingzai an riah thinna buk leh a bul lawka an thingzaina hlang an dawh te pawh chu a la awm a. Meizial te zuk pahin meichher pawh siam belh kan ngai tho tiin kan chaw lawk a. Buk chhungah te chuan kan lut a, rin loh deuhin buk chhungah chuan chem hnathawh thawmhnaw hreipui eng ilo hi hnawk nuaih hian a lo awm a. Ka rilru te te chuan he buk chu an rohsanna a la rei vak dawn lo anih hi ka ti a. Meichher kan siam thar chu ka han chhi kai a, chak ai chu kan chhit tan leh ta a. Buk awmna atanga hla lo te ah chuan chak ai hi an lo tam khawp mai a, man tur ber pawh hi a hriat loh, a lian tha hlawm si a, a lian lian chu kan thlang a, kan bawm ken pawh kan khah dawn ta der mai. Chak ai an chhuak tha khawp mai, zanin zet chu tiin kan zawh chho zel a, Mahse, thui pawh kan kal hman lo tiin thil rim ui lutuk kan hre ta a. Muana hnenah chuan, Ramsa thi te hi an awm a ni lo maw? A van ui em em ve, chak ai chhuah that danah khan ka ti a. Chak ai lah chu an tam ang tawlh tawlh a, thil rim ui pawh chu a nasa tawlh tawlh bawk. Kan sir velah chuan ramsa thi te hi an awm a ni lo maw? tiin meichher chuan ka en kual a. Muana chu kan hmaah kalin lungte phawh pahin chak ai chu a man pah zel bawk a. Vawi leh khatah Muana chu a ṭeh ta chul a. Thil rim ui leh thang lutuk rim chu ka hre chawp chilh nghal bawk a. Muana, eng a ni ta? Enge thil awmzia? ka tih chuan a lungphawhna lam chu a kawk a. Meichher nen hnai set sawta ka han bih chuan kei pawh ka au chhuak lo chauh a ni. Kan thil hmuh chuan min va rap em? Mihring taksa kan phawk chhuak ta tlat mai. A hmel chu hriat hran theih tawh loh khawpin a chik tawh a, a dang var vek bawk. A chalah chuan kak zau tak tur anga ngaihruat theih hi hmun hniah a awm bawk a. A mitmu chu tuin a chiah rei tawh avangin a puam lian vek tawh a, a chhuak lo chauh tawh a ni. A rim a chhiat a han chhiat dan chu ka sawifiah thiamna ber hian sawifiah dawn ta ila, ka sawifiah zo kherin ka ring lo. Ka bula awm muana chuan thisuk a lo neih teh reng emaw ni, a ding sai hluk hluk tawh a. Kei pawh rap lo leh hlau lo chu ka ni miah lo. Ka thianpa ber khati anga awm tawh vang khan intih huai chawp mai loh chu tih tur a awmin ka hre lo va. Muana, hei ruang kan chhar chu ni ta phawt mai a, tui awm lohna laiah sawn zawn phei la, changel hnah hian kan khuh tha ang a, in lamah zual ko kal turin kan haw mai dawn nia ka ti a. Muana chuan min chhang mai lovin min en reng a. Tikhan min lo en la, keiman kan ti mai ange, meichher kha lo keng rawh ka ti a, meichher pawh a keng tha hlei thei lo. Ka theih dan danin ruang chu ka buaipui a, ka khawihna piang a pilh pherh zel leh nghal a, bei a van dawng duh em. Engtin tin emaw ruang chu tui awm lohna ah chuan ka hnuk sawn thei hram a, changel hnah te satin kan khuh tha a, kan chak ai man zawng zawng chu chhuah leh vekin In lam panin kan hawn san ta a ni. Khua kan thlen chuan dar hnih zing lam a ni tawh a, kan veng yma President chu ka hrilh ta nghal a. Ani chuan tlangval eng emaw zat sawm khawmin kan ruang hmuhna lam pan chuan khawvar hmain kan liam leh ta nghal a. Ka thianpa erawh a rawn kal ve kher a ngai ka tih loh vangin inah a lo hahchawl ta zawk a. Hemi tuma kan ruang chhar hian mi rap tu a ngah khawp mai a. A hran chhunzawm erawh sawi a awm ta lo. Zinglam dar sarih velah thlan te lai chawpin kan vui lem ta nghal a ni. He pa, kan ruang chhara te hian a thih hmain hemi kan chak ai chhitna ah hian thing an zai a, thla khat dawn an riah tawh hnuin khuaah mamawh lei turin langin an kal a. Zu in tur te keng lutin zanah an thian pathumin zu chu an in a, An ruih tawh hnuah an pawisa insem dan tur an sawina lamah an inhnial buaiin an thianpa pakhat mu lai chu a luah hreipuiin vawi hnih an chek a. A la thih chian hma hmain he kan chak ai chhitna kawrah hian leite hai khuarin lungin an delh bet ta a, an tlan bosan ta a ni. Anmahni hi Burma lam mi an ni nghe nghe. Enge ni ang? Thla nge ramhuai? Ziaktu, Grand Syria. Engtik kum nge ka hre tawh lo. Zoram in chhiatna kan tawh nasat ber te zinga mi Laipui tlang lei min zan kha a ni a. Khami zan ngei kha lawm ka theihnghilh theih miah loh. Ruah sur nasa em em a, ṭek lah a tla nasa. Khipui pawh a tleh hum hum bawk. Khami zana ṭhangharh ve zawng zawng kha chuan Inhriat ve ngei pawh ka ring. Zing dar thum a la ri lo deuh ang tihah ka mumang rap thlak lutuk leh khawm dan inmil lutuk avang chuan ka hrang harh zawk mai a. Kawl a phe zawk zawk bawk nen ka tiril a khur der der thei. Current a awm bawk si lo, thim chhah mep mep tak a ni. Bati ka chhi vat a, ka ril lah ṭam na mai lovin a ṭam a. Eitur ka dap kual lai tak chuan kan kawngkhar chu a rawn insawi dawt dawt mai. Ka tha khur det det bawk si, ka haw ngam lo ti ila dawt ka sawi lo vang. Chutah hun lo lutukin ka mumang ka hre chhuak zawk mai. Ka hriat loh lai chuan ka lo ngaihtuah kir leh a ni ang chu. Ka mumangah chuan ka thiante nen ramah kan lo kal a, mihring a nih nge ni lo pawh ka hriat loh kuk ri kan hre ta thut mai a. Ka thiante chuan kuk tho chuan an lo chhawn ve bawk a. Mahse, mumang na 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 ngaih a lo sam a ni chawk ang chu, kan kal leh ta mai a. Kukri tho chuan min zui thla zel a, thlam kan thlen chuan ka thiante awm dan chu a dik mawlh lo. Thlam chhungah chuan an ring min tuai thlawn khum ta tak tak mai a nih chu. Khata an hmel kha a rapthlak lutuk tlat. Chutih lai tak chuan a nia, khawchhe rapthlak lutuk khan min rawn tih harh. Ka mumang ka thiante ka han hmuh chang te hian ka hre chhuak a, rapna riau ka nei thin a ni. A chhan chu a taka ang lutuk a ni. Ka ngaihtuahna atang chuan ka harh zawk mai a, hlauhna chuan min rawn man ta tak tak mai a, khurhna men lovin ka khur ta. Ka room pindan te pena tlan luh ka tum lai tak chuan a aia nasa in kawngkhar chu an rawn kik leh ta a, a va han hreawm tak em. Hawn sak loh ringawt chu a dik si lo. Chutah patling aw tih hriat tak mai hian. Tlangval, ka ril a ṭam lutuk, ei tur i nei lo maw? a rawn ti a. Ramhuai a ni lo tih ka hriat chuan ka thaw huai mai. Rang takin ka va hawn vat a, patling kum 40 atanga 45 inkar vel, fit nga leh inches ruk vel chu a ni ngei ang. Jacket hring duk leh kekawr tlawn dum chirh kai neih nuaih hi a ha a, a keah engmah a bun lo, nihliap pawh a nei lo. Ka biak lahin a rul tawk lekin min chhang bawk si. I khua sikim ni tih pah a damdawi pek ka han tum chu a la duh miah lo. Min thlahrung mi tak a nih dawn hi ka ti rilru a, min rawn en nghal haw mai. Ka pu, eitur kan lo nei miah lo va, chaw ṭhing bar mai la, artui ka lo kang ang, an ṭam tui hang tlem a la awm mai thei bawk ka ti chiah mai chu ka ngei lutuk. Vala, ka rawn fiam mai mai che nih kha tih leh ka la rual nghal a, ka va hawn sak kha ka va inchhir tak, a vawh vawh nen ti rilru neuh neuh pah chuan kawngka chu ka va kalh hmak a, room a ka lut tur chiah chu thil hriat chhuah ka nei tlat. Mihring dam lai a nih ka ring miah lo va, a tir te atanga ka ngaihtuah poh leh ka hlau ta tulh tulh mai a ni. Kan in hi ka hre chiang tawk a, inbihthlakna tur a awm lo. Ka tawng miah si lo va, engtin nge mipa ka nih a hriat theih? Lo hria pawh ni se tlangval tiin min rawn au kha a ni a, chu thleng thleng chuan engtin nge maw hriat ni? A thawmhnaw inbel ti khawp khan ka hre chiang a, a hmel erawh ka hmu chiang miah lo. Min en ve reng chuan ka hre bawk si. Khati ang khawp a ruah sur nasa ah chir a kai tih loh chu huh pawh a huh miah lo leh nghal. Damdawi pek ka tum laia a kut ka va vawn te khan lumna reng reng a nei lo va. Chu chu thuhranah lo dah ta ila, kawngka ka khar ruala ka va en leh hram te khan kawl a phe zawk a, a ke hniak ka hmu miah lo. A ke ah chir a kai nual si a. Khati khawpa ruah sur nasa, kawngpui huh nasa ah kan ke ah chir a kai a nih chuan kan ke hniak a lang ngei ngei tur a ni si a tih ka ngaihtuah mawlh mawlh lai chuan kan kawngka chu a rawn nghing leh ta dawt dawt mai a nih chu. Nichina Ori ka hriat chiah chiah khan a hma min rawn auh dan ang chiah khan tlangval min rawn ti leh ta. Ka va hawn sak lo chiang tak em? Room ah rang lutukin ka lut a, rizaiin ka inkhuh khur nghal char char. Mahse, Thawm ka la hre pha, ka rap lutuk. Sawi tak te hian kan kawngkhar chu a rawn sawi tih ka hre thei. A chhan chu kan kawngkhar hi Diurotaf chhah ber chi niin a kalhna lah pali lai kan hmang. Sawi nghing dawr dawr tur khawp chuan mihring thain a tlin lo. Mak deuh chu ka chhungte tuemaw ber room atangin an rawn tho chhuak tih room kawngkhar kalhna inhawng ri atangin ka hre thei a. Tu nge maw ni le? tih tawng ri atang chuan ka pa ni tih ka hria. Minute khat hnu velah a rawn kir leh a, ka room atang chuan, Pa, tu nge ni a? tiin ka va au a. Ka pa chuan, Ka hmu hman miah lo tiin min chhang. Kan inawmna hi kawng ngil lai a ni a, tu pawh lo kal se minute khat hma chuan kan hmu hman ngei ngei thin. Kawngka sawi thawm leh ka pa in a va hawn kha a inrual deuh thaw ni si a, a tlan a ni ang tih dawn lahin tlan thawm a hre miah si lo. Enge ni ang, thlahrang nge ramhuai ni ang le? Zel sakna ah ziaktu Bainava Hnamte. Thuziak mi ka ni lem lova, thiam ang angin ka rawn ziak ve hram ang e. Hmun, khua leh veng te chu sawi lang lo mai ila, mahse a taka tawn a nih ve vangin kan sawi ve hrim hrim dawn a ni. Kan kohhrana KTP hruaitu tunah chuan upa a ni tawh a, in a mistiri laia a thil tawn a ni a, amah hi pazama a ni. Kan khawpul lawka zel thar tur saknaah Pazama leh a mistiri puipa Sangte te chu an thawk a, vaiho pawh an thawk nual a ni. An zel sakah hian an riak nghal mai thin a, zan lamah hian thawm an hre fo mai. Mahse, engah vak an ngai lo va, a tuk khawvar hnuah vaiho te nen chuan zan lama thil thleng chu an sawi nak nak thin a. Zan khat chu Pazama leh Pasangtea te tui taka an mut lai chuan thawm a rawn awm leh ta a. Pazama chu harh nghal hlawlhin thawm chu a ngaithla a. Chu thawm chu cement chhuata marble vawm sawt ang hian a ri kual char char a. An riahnaah hian electric a awm lo vangin bati an chhi mai zel a. Pazama chuan thawm chu a ngaithla reng a, Pasangtea erawh tui takin a la muhil a. Thawm a reh deuh ta maw tihah chuan mut zai chu an rel leh ta a ni. Pasangtea nen hian an mu dun lem lo va, inhlat vak lo hlam hnih ang vel in an mu a ni. Tichuan Pazama mu tur chu thawm chuan a ti harh leh a. Kawngkhar lam a va hawi phei chuan mi pakhat thil zawn nei niawm taka kun du du hi a va hmu a. A thianpa chapal zawng kun vel ni turah a ngai mai a. Mahse, Pasangte mutna lam a va en chuan tui takin a lo la muhil bawk si a. A hlau ta deuh a, che ngam lo chuan a en ta reng a. Chutia en reng lai chuan a mi hmuh pa chu a ral ta daih mai a. Rang lutukin Pasangte mu lai chu a sawi harh a. Saw saw, sawtah sawn a ral daih a nia, a ti a. Pasangte chu lo tho chhuakin a han hawi kual vel a, engmah a hmu lem lo. Tichuan, mu tawh lo chuan an tlaivar ta tawp mai a ni. A tukah chuan vaiho bulah an va kal chu. Vaiho chuan thuamhnaw leh mutbu te an lo siam mawlh mawlh a. Thil awmzia han zawh chuan vaiho chuan, Ka pu, keimahni chu hlau lutuk, kan haw dawn an ti a, an haw ta vek mai a ni. He thil tawngtu hi Kohhrana inhmang tak KTP hruaitu ve meuh a nih vangin dawt a sawi chu a rinawm lo a ni. A hnu deuhah a thianpa Pasangte chuan an thil tawn chu min hrilh leh bawk a ni. Ramhnuaia an thil tawn mak leh ngaihnawm ziaktu Tea The Great Rulam. He thil hi ka thianpa tawn a ni a. A khua leh hming sawi a duh lo vangin kan sawi sak loh mai ang a, ama sawi ngei in ngaithla dawn teh ang. Mizorama ka inben bel hma a ka thil tawn hi kan share ve teh ang che u. Kum sangha zakua sawmkua pakhata ka sumdawng haw lam chu Ngharchhip, Mizoram, atang khian Burma lei sen ka pan a, ka ke a ul avangin ka kal chak thei lo va, Ka riah tumna leisen ka thlen hmain ka khaw thim ta mai a, kal zel chi nia ka hriat loh avangin a riahna remchang ka melh a. Mawngkung lian leh tawi zet mai ka hmuh chuan a zar rem deuh laia riah mai ka tum ta a. Sang ve tawk tak ramsa te tih buai phak loh nia ka hriatah chuan thangte ka dawh a, ka awm ta a. October thla thla bial lai a ni bawk a. Ngaw hnuai pawh thui tak a lang thei a ni. Zandar kua vel nih chuan thawmri avangin ka harh ta a, bawk khawpin kan bih kual a. Ka hnuai thlang lamah chuan sakei lian zet mai hian ka rim hriain a hnar a len kual vel chu ka zuk hmu ta a. Ka awmna chiah hre lo mah se chu hmawngah chuan ka awm a ring ve deuh aniang chu a kung zung thlarah chuan rawn lawn tumin a rawn inham chho a. Mahse, a kakpui chu a rawn thleng thei si lo, a chhuk leh a. A bula thingtuai banpuam tiat vel chu an sawi a, rang tak, thawm nei miah si lo hian hla deuh hlek a thing lian deuh te chu an sawi leh a. A che vel chu hmu lo ni la chuan thla emaw ramhuai tihah ka puh ngei ang. Mahse, sakei kha ka hmu avangin a titu ka hria a, ka hlau lo mai chauh a ni. Rei fe min kal hual pah a, thingte a sawi hnu chuan lung thilin min han vawm leh a, zanlai velah chuan a kalsawn ve ta chauh a ni. Hemi hnuah hian Serchhip District khaw pakhatah nupui neiin ka inbeng bel ve ta a, kum 28 August thla chawhnu lam kha a ni a, thlawh hma lamah kan riak a, kumin 2021 hian chu ka lo chu an nei leh. Ka thlam hi motor kawng thlang auh phak mai a ni. Zan khat chu zan lai velah kawngpui atang chuan ke pahnih a kal tih hriat tak hian mi rawn pan a. A lo hnaih deuh chuan khang hun lai 28 a bitter an bun a an pen ri thlawrh thlawrh ri hi niin ka hria. A lo hnai zel a, ka thlam chu hmul a rin kual ang hian a rawn rin kual pawp pawp a. Ka mu lai chu hmulh chuan ka mawngah mi rawn hawlh ta sawk mai a nih chu. Ka thin a rim deuh bawk a, ka tho a, thlam bul vel chu hmeh en chuan kan en kual a, mahse engmah ka hmu si lo. Heti a nih chuan a mut mai theih dawn hauh lo mai a, meichhem mai teh ang ka ti a, meichhem tum chuan tap chakah chuan ka han thu tung a. Thuka meiling ka hai khawm lai tak chuan ka mawngah bawk chuan min rawn hawlh leh ta a. Ka tho zawk mai. Ka hlau ta em em mai a. Mei te pawh chu ka chhem hlei thei ta lo hial a ni. Mahse, thei leh thei loa mei kan chhem hnu chuan thlam bul vela rawhung ro tawh chu a sual sam ta chiam mai a, a ri buan buan a. A chang leh chung rawhung ho te chu kang hluah hluah ang mai hian mei alh ri ang te hi a lo ri chhuak a. Ngam leh ngam loa ka han bih lah chuan mei alh pakhat mah hmuh tur a awm si lo. Chutia rei fe thawm a neih hnuah chuan vau lama a kal thawm ni awm tak ka hria a, a reh ve ta a ni. Huaisen chu ka ni lo a, mahse sachang te pawhin ramhnuaiah ka lo vak ve thin a, hlo em em leh ka tih tur thulh phah khawpa min ti hlau hi ka la tawng ngai lo. Mahse hemi zan hi chuan thlam kawngkhar ka pe leh ngam tawh lo va, chet pawh ka che tha ngam tawh lo a ni. Khua var har ka ti em em a, khua rawn var a, lang a feh kan nu te an lo thlen chuan kan nu chuan, I sam te chu eng ati nge a chung lam a hawi sung mai a ti a, ka thil tawn pawh sawi lo chuan thlai hawn tur la ula haw nghal ang tih chiah in ka chhang. He thu min hrilhtu hian a sawi hma hian an khaw mite hian a thil tawn hi zawt turin min ti a ti hian min hrilh ta a ni. Kan inleng pa thil tawn leh Champhai District khaw pakhata kan awm laia ram vak thin thil tawn pawh hi a tawngtu nih a chak awm loh khawp mai. Champhai District khaw pakhata kan thiankawm pa thil tawn chu ti hian min hrilh a ni. Sapel a han chhuah vel te hi nuam ka ti hle a, vawikhat chu sakhi chan tumin tlai dar thum velah ka chhuak a, ka chan tumna ka thlen chuan Ka thangte dawhna thingkung chu mihringin ding chunga ke lehlam tawm chunga awn deuh, sawi deuha kan ngheng ang chiah hian sakhi chal hian a ke pahnih ke hnung lam leh hma lam ding lam ve ve tawm deuh hian a lo ngheng awn tai mai a. Ka en vang vang a, ka ngaih a tha lo deuh viau a, kah chi a ni angem aw ka ti vang vang mai a ni. A tawpah chuan Kristian ka ni alawm aw le, ramhuai pawh ni se hlau tur ka ni hleinem tiin ka kap ta a. Chu sakhi chu a bingbilet kan ti dawn nge a inbin kan ti dawn zawk ni. Hma lam fit nga vela hmun remah tak chuan a tlu a. Ka sachanna hi khua atangin a hla lo va, ka silai ri hria chuan a tlu em an rawn ti a. A aw ah chuan fiamthu deuha min zawt mai mai hi a ang ka ti khawp mai. Mahse, ka saka awm dan kha hre rengin, Tlu e, lo kal rawh, i chan dun ang, ka ti vat a. Ka rin loh deuh mai hian mipa tleirawl pakhat hming thup a lo lang ta a, ka lawm khawp mai. A tawi zawngin sawi ta ila, kan chan dun ta a. A sa kan ei zan chuan ka chanpui pa chuan mumang a nei a, mihring ang pianze nei a hmai erawh chu hmuh fiah theih miah loh hian min kaptu kha sawisak tur a ni a, mahse ka nghawng tantu i nih vangin nangmahna tuar ai tuar ang a ti a, chuta tang chuan sam tla kawlh rawtin ka sa chanpui pa chu a dam lo ta a. Hemi hnu pawh hian ka la ram vak thin tho va, sa pawh ka la kap zeuh zeuh a, mahse hemi hnu deuh sanghnih pakhat kum tawpa ka ram vah silai ken bansan chhan chu hei hi a ni. Zawng kap turin kan kal a, kai tawi mai ila. Ka hmaah chuan zawng lian tak hi a lo chhuak a, rang zetin kan kap pawp mai. A tla tawp mai a, a dang ka hmuh tak loh avang chuan ka zuk chhar dawn a. Zawngpui no pawm lai chu lo niin a la thi si lo va, thi tho tho tur tih inhria a, a no chu enkawl zui tura min ngen ni awm tak hian a note sen te chu min rawn pe a nih chu. Ka hlau lo a, mak pawh ka ti lo, ka hnuk a ulh a, ka tap ta hlawp hlawp mai a ni. Hei hi ka sawi leh tawh lovang ka ti a, mahse tunah chuan ka rilru hrehawm a reh tawh bawk a, ka sawi ve ta mai a nih hi. Heta tang hi chuan vawi khat mah silai hi ka keng leh ta lo tiin min hrilh a ni. Hetiang deuh bawk hi kumin sanghnih 21 khan ka awmna khuaah ka hre leh a, ani chuan tihian min hrilh. Kum sangkhat zakua sawmkua pakua kum kha a ni a, Hlauthloa kan feh chu vauah chuan hau hu ka rawn lang nawlh mai a, ka zuk veh hnai a, ka han kap a, a tla nawlh mai. Chhar tura ka zu kal chu a lo la nung chu niin, ka hnaih deuh hnu chuan lo kal suh min ti ni awm tak hian a kut chuan min lo hnar a. Mak ka tiin kalsan mai kan tum chuan lo kal rawh min ti ni awm tak hian min hui leh si a, kha hauhu kha chu a mak khawp mai tiin min hrilh bawk. Ramsa te pawh hian hriatna engemaw tak hi chu an lo nei ve a nih hmel hle mai. Ramhuai Peter em ni? Ziaktu Lalram Engmawia, Champhai Vengsang. Ka hming chu Lalram Engmawia a ni a, Champhai Vengsang, Vawmbal tuikhur pia cheng kan ni a, kan chhungkua hi tunah chuan paruk kan khawsa mek a ni. Awle, a pawinah lut dawn tawh ila. Ka thil sawi tur hi a tak tak keimah tawn ngei a ni a, In awi leh awi lo chu in thu thu ni teh se, a tawngtu tan lo hi chuan awi har dawn em a ni. March ni 20 zirtawp zana thil thleng a ni a, ka thiannu Rintei chu Delhi atanga a lo haw chho vangin an inah len tumin ka kal a, thla pawh a eng nuam khawp mai. Rintei te hi sipai camp bul maia awm an ni a, an inkal tur hian kawn hnih, kawng hnih atangin a kal thei a, Mualbawk atang leh Tower veng atangin a kal thei a ni. Hemi zan hian Mualbawk atangin ka kal a, ka thil tawn tur hi hre lawk ni ngat ila chuan Tower veng atangin ka kal zawk ngei ang. Mahse, mihring ve mai tan chuan hriat lawk theih ni si hek lo le. Zan dar ruk leh min 45 vel chiah chiah ah in atangin ka chhuak a, Mualbuang lamah chuan kal zelin Guns N' Roses hla Don't Cry chu kal pahin ka ngaithla a. A mut a ka chen lai takin quarantine facility thlen phei hma kawng kual lai taka cross in phun thinna chu pen 30 vel awrh chauhin ka la thleng phei lo tihah chuan boruak chu a rawn inthlak deuhin a vawt ta vur mai a. Ka hmul thi te chu a rawn ding ta ur ur mai. Ka thauah min man bawk a, mahse engmah ka hmuh mai lo vangin ngaihthat lohna em em pawh chu ka nei hran lem lo. Nimahsela, kawng thlang lam chu a rawn ri ta ruk ruk mai a, a ang ka tih ber chu sazu in thil a hai ri vak vak ang hi ka tehkhin ber a ni. Ka phone flash light chuan ka han chhun a, Hnim hi tawntu a awm tih hriat tak mai hian a che leih leih mai a, ka en reng a, chutah le Peter hmelchhe em em mai hi a rawn chhuak ta hlawl mai a nih chu, ka hlau ngei mai. Naupang tiat lek a ni a, a sam te chu a thur bum bawk a, a rimchhe em em bawk. Ka uak thawt thawt nghe nghe a ni. Chutah min insiam chhiat khum tan ta a, Khati ang em em a hmelchhia leh rap awm bawk si kha ka la hmu ngai hauh lo. Ka tha te a khur a, ka kha chih tlat bawk. Tlan tur leh au chhuak turin tha reng reng ka nei lo, a mak khawp mai. Ka zawi tawp a ni ber mai. Kawngpuiah chuan ka thu hnawk a, chutah mi rawn hnaihin hnai set sawtah min han melh kur mai a nih chu. Kan mit leh mit chu a insi lo chauh ni berin ka hria. A thaw te lah chu an rim chhe lai leng khawp a, ka tehkhin thiam danah chuan sa tawih uih lung nuaih nuaih hi kan hnarah hian dah ta ila, Chu nen chuan a inang ber ang. Chu ai pawh chuan a la rimchhe mah zawk hial mai thei a ni. Ni khaw hre lo a tluk tawp kha a hun lai kha chuan ka chak ber a ni. Nakinah chuan tlemin a tawlh hnung ta deuh a, chutah a ka chu zau thei ang berin a han ang tak tak mai chu. Khati ang em em a ka leh zau leh ang zau thei kha ka la hmu ngai lo. A khabe chu a awm zawn velah daih zuk awm a mawle. A ka chhung atang chuan thil lung hi a rawn chhuak a, ka keiah te chuan a tla a, an che neuh neuh bawk. Rap awm duh tak a ni. Ka che thei der bawk si lo, hrehawm tak hi a ni ringawt. Sawi tawh angin amah hmu chiang thei tur tawkin thla a eng a, Nui khek tuar tuar pahin kawngpuiah te chuan a vak kual zeuh zeuh a. Chutia rei tawk fang a awm hnuah chuan a lo chhuahna ah chuan min deuh sawh hmel tak a, la nui uar uar pah chuan hnung zawngin a tawlh lut thla leh ta a ni. A thlang kawrah chuan nui uar uar pah chuan a chhuk thla zel a. Chutah tlemin tha ka nei ve leh tan deuh a, ka tho chhuak a, Ka theih anga chakin ka thianute in lam chu tlan hlirin ka pan nghal char char a ni. Tuma hnenah mah he thil ka tawn thu hi ka la sawi chhuak ngai lo va, a chhan pawh ka thil tawn kha a rapthlak lutuk a, Ka hmuh ang tak khan sawi dawn ta ila, tuman min awisak ka rin lo avang a ni. Khatih laia nikhaw hre lova ka awm lo kha tun hnuah hian mak ka ti hle. Ka thiannute in ka han thleng a, ngui taka ka han thu ba mai chu an ngaih pawh a tha chiah lo tih ka hria, a chhan pawh min zawt reng a ni. Khami zan atang khan vawi khat mah zanah chuan Mualbuak lamah hian ka kal leh tawh ngai lo hrim hrim a ni. Ka thil tawn ve, ziaktu, Second May, 1983. Kan veng Lungpui zawlah hian kum sangkhat zakua sawmkua panga daih tawh khan kum hlui thlah zan, zan dar khat velah thil mak ve deuh mai ka tawng a. Kan veng hi kawngpuiin a tan tlang a, kawngpui atang hian Sairep khaw panna kawng chho zawngin a peng a, peng tan tirh meter 40 vel hi 45 degree velin a awih chho a, chumi hnuah zawl zau ve deuh tak Painter ho motor dah khawmna a awm. Tichuan, pen tirh mai kawng thlang lamah hian waiting shed JB student ho siam hi a awm bawk. Hemi waiting shed ah hian ka thiante pathum nen kan thu a. Ka sawi tawh ang khan zan dar khat vel a ni ang. Peng chho tawp atang chuan naupang te tak te tih hriat reng tur hi chak deuh mai hian Slipper bun chungin a rawn tlan thla par par mai a, kan zawn deuh thaw meter 20 velin a pel mahna tih ang velah chuan chiang deuh mai hian a tawp leh ta hmak mai thung a. Mak kan ti em em a, hlauhna chang pawh kan hre lo. Mak kan tihna chhan chu khatiang khan naupang slipper bun chungin a tlan theih loh hrim hrim. Chu mai bakah Hemi zan hi a thim em em mai a, ai mithlawn chu nep te a ni ringawt. He thil hi hlauhawm em em lo mah se, a hun lai chuan thil pangngai lo a ni tih ka hriat avang leh kan la naupan ve bawk si avangin a huho mah ni ila kan awm chu a tinum lo ve deuh a ni.